Chibai ule Vawiin Pathianni Nunphungah Hruaitu atan Pathian thu I Nunphungah Lawmthusawi telzel se ti kan ngai thlo le don ani tukin devotion atan kan lo mang le don nia amasa in efisi khwami te ne na tirko pola le khathon bunga chang sum ni thu hi lo chiar le masa ila kan lalpa Isu Krista mingin Pathian pa nge ne na chuan engkim chunga lawmthu hril fo ro u lalpa na thu malsom ro se amen lalpan ama ring tu te min hruai atum dan le puitlin na konga min hruai atum dan hi aman thiam lo te tan chuan voina tur hlir hi ani a kan nuna thil tha le lom om chut kim sen rual lo khopa tam kan tong chung hian thil khir le harsa te mang an na le ril ruha na tur thil pani khat lek awangin thil tha tam zok kan ton to te chu kan theingil vek thina thil engemaw kan du lo zong lo thlengten lalpa akan lom na le Lawmthusawi na a break vek mai thin hi apoi em nang po chu tiang chu ini ve karing jo pachuan lalpa hne na ta hausak na te fanu mel tha em mai pathum le fapa fel tak pasari adon lai khan alom na kha sang le aniang nima sela lalpan achu let le lai khan din hun har sa tak noya lalpa na pe a lalpa na la le ta lalpa ming chu fakin omro se ati theyani atuwara vanpui achim lai po in setana nu izat ni adu lava pa takin chu har sat na le lusun na muna chuan lalpa afak lui ram rama Lawmthusawi lui ngat mai ani he ro pui em hian ka rethin thian te u ring tu tam tak om dan ka han hrilang che u nuwalai tak hian ros huan nei tu hne na Pathianni tin an ina khoi tu ros par adil thina alo thlia sak thina ni phal takin ape mai zela ma se chunu chuan ani nel tu tula adu avadila apete teya Lawmthusawi ji na chang khremi lavin akir le mai thina ni chutiang chuan ring tu tam tak chuan lalpa hne na an thil dil chan na mai baka an mamo ni si an dil mai thlenga lalpan ape chungin an dil na lalpa hne na an thlen ba kha ngai tu azui an nei lo fo thina lalpa ne na ni lai chin na po a hnai tak theilo a chan chu du an nei huna chau an awa malsom na an donte an dil lo zok malsom na alo thlen te hian Lawmthusawi lam an ngai sak ngai lo ani bola chuan nungmol top lovin anun achui kira anun man mek da nei in leta thil tam tak azir chuaka pathian khongai na om zia le hlut zia azir chuak non fo thina ni lalpa hi coffee machine angin ngai lova achoi moi chang omma se ain ngai hlut lutuk lo nan har sat na mang te po in tlom na hmuna lalpan anu niam thina chu hmuna po chuan Lawmthusawi lui zel theinia mole chuti chung chuan efesi ko ran ho hne na ka tong trai na a te chuan in hminglamin in chunga Lawmthu hril ka banglo te alati fana tin efesi bunga chang lia po zamo te thuloi lo soi te fiam thu te po chung chu amoi lovani chung ti ai chuan Lawmthu hril zok ro u alati tranga Krista san chin tha wanga Philippi tan ina atan lai po in enga mangang su u hei zela chuan katang nge yalom ama ero chu enga lo mangang su u eng kima tong trai le dilin Lawmthu hril tel zelin in du na te chu Pathian hne na hriat tirin om zok ro se alati fana Krista awanga ring tu an pun lai chau ni lovin Krista awanga soi chiat ani lai te lom lo a hlo lai te ti du da na atur lai le lung in atan lai po in Lawmthusawi turin ala fui ram ani he hi pui takani
tukina hian polan tharau lam nun zirlai poimo tak mai spiritual lesson min pek hi izir tlang te ang u kan lalpa Isu Krista mingin pathian pa nge nena chuan engkim chunga lawmthu hrilfo ro u ti thu hi zom i han tum chin te ang u kan that na tur engkim min tho sak tu hian kan nuna lom na tur chan hlu le ro pui tak min pek lai chuan sei anuam thin aral mon na tlang atang chau emni lawmthu kan sei don inuna harsat na awangin i room thina imit tuitla thina imang ang thina nun po thak lel na nei lo khopin inun sualin abeng niam thina ni ithin iti chia a I ipika chu setana thil tumani ti I hriata ngai harsat na ruama tang nge hian setana dodal nan le bo nan inuna harsat na awang khan lalpa han fakvete lawmthu han soi khumte hetiang ang tharau lam nun zirlai khir tak mai zirvetla ka min rota wangin lalpa ka lomi han tite I harsat na mga setana be na che khinlet na thaber chu lalpa lama tangla ama chu I siwa mingin dodalla lalpa ne na nge engkim chunga lawmthu han soi vete le chu Nunphungah ni tumla Nunphungah lalpa ne na Lawmthusawi fo hi ni tumin be fan la chu Nunphungah ini to china phei chuan ne tu ini zelang lalpa chunga ilom tlat chuan sualin ati che theilo che ani I chawe mo in ti a nima sela I chakani achan chu lalpa inne na om ti pathian thui na hriat tir che ani chumia chuan in ngatin pathian thu hi inunin nga nan le I kong en tuwa inun kong Hruaitu lo mangla Nunphungah sual ne na turin Lawmthusawi lo telje langche lalpa na thu kan zatan malsom ro se amen itong tayang u lalpa kan pathian chungnung bermin mangai tu Pathianni dam takin min hruai thleng le hi I khongai na iza ngai na ni ti kan thri alawmthu kan soye vena hian lalpa Pathianni chu lo thleng bok ma sela mitam tak nuna chuan an harsat na te an borsom na te an rethe na te an phurit te akiam chuang lo vena hian in khom chak na po nei lo khopa sualin ati mang an le ati beidon ngoi te po an om mai thei nima sela nangma chunga kan lom na hi kan chak na ani miawa wangin vena hian eng ang din muna po om ma ila lalpa inne na Lawmthusawi thei turin min tran puila kan Nunphungah Lawmthusawi hi betlat turin nangin min tran puyang che chome kana te chome baya te kan marsaro ta te chi kan tel lo chuan atui tur angin atui ngai lo angin vena hian lalpa kan nuna Lawmthusawi na om lo chuan kan nun hi atui tak thei lova a ei tlak thin lova lalpa atui tur angin atui zo thin lova ni chuwang chuan zopana soyang khan eng ang din muna po lalpa ming chu fakinom ro seti a inhena Lawmthusawi zel thei turin nangin min ti chakla min tran pui thewang che min mangai tu lali su mingin kan run thi le amen